Desert flower bung som pasari na kan nam dana chuan hmeichhia in fa an nei hian za an phur sa thina nun na hlutak chu khovela an run thlen tira thil thon pek nun na asiam belani elekia lo pen ta ka chuan keipo nu hmeiche puitling kalo ni veta puitling ni tur hian kongbum bo tak tak kalo zo to a kum nga mi chau kan in sermin tan saka kum som thum don lai kan ni nuwa puitling tak tak ni turin naw ka han nei veta a kanu ka ngai sa na azwal sot mai meichhia an ni mai awanga an phur ri te hlen chuak tura somalia nu ten chakna an ma mozia ka hre thiam ta ve chawa ke chu khothlang mi angin ka ti tur ang te ka ti ni maya hlen chuak zo don lova in ngai chang te ka nei china McDonald's sa ka thola ya ka thlatin hun bi lo thleng na lutuk chin te kha ka tin lo mai do nem ka ti chang te oma pa ngai taka ka zun theina tura ka sermin zai saklai te kha thlako chung zet mai naw ri tak pai chunga ti tur chu chi sang sang awanga kong chuk chowa ka wa lai te kha ni thum chung zet naw ka han ve ya kha pin dan kha dama chwa san le in be se na nei me lova ka om lai te kha ti tak taka chwa me wa nei ka ni thing buk kara la cheng me chino pangte kha an kel te tuin tir turin mel tam tak ke longa an kalangai china an thlatin thi nei lai phei chuan anat le tuka wanga din ngil theilo po an nga ve anga a pasal du anga a omle theina tura me chinau nei zo pon che chui taka shaw le la mang an han chui le ringot mai te kha o chu mai ni law thlakomi naw pai ri tak chunga nu in a fadang som pakhat lai ei tur thler ni sa hnuaya a zong chen te kha me che pasal nei a siran chui sakla phel saksi lo chunga fa an han shing tur te kha engtin tak omang mo ma ni chawa naw shing tura thlera an han chuak chin te kha an chunga eng tak thleng zelang mo a chana chu ka shereng mai tam tak chu thisen chuak na sel tuka wangin an thi a awa nei zwal deuh chu mulukol le ramsa ten an mu ma in an pasal ten an va mu chuaka kalau upata thil ka han sha tam tol tol nu hian keima chau ka ni lo ti po ka hre thiam ta sertan ka ni awanga har satna ka to angkha khovela me che tam tak te hian an lo tok ve lo ni a an lo chin chan to le ngai thana awangin Africa khomwala me chha te chuan an dam chungin shi oman twara khalera me chha te kanu te angkha poisa le thil ti theina nei lo te chanpui turin tunge pen chuak ta anga me cheno pang thil ti theina le nei lo te tan tu emo tak chu aw chu anga ya ni an mani ang boka thaler nun mang to kani awangin an ni chanpui chu ka ti tur ni hian ka sheta a kanuna thil sang sang lo thleng le nok nok chin hi engwange niang ti ka hre thiam thei lo ti pal thila lo thleng ngot chu ani ka ring lo chu airil zok chu om ka ring ani ina changa ka tlan chhuak khan sakai bak nei la ka changin pathian in min chan him to a khata chang khan katan hian thil tuma nei ani ka ringa minna dam tir zel chan hi ma se chna nei ni chuan a chan chu enge ni ta ang tun ma deuh hlek to khan maria clear chanchin bua thok tu pakhat hian biang biak na min nei poi du thumin shila kanin mu ma chuan eng thu nge mo ka soyang o ti in ka ngai to na sa hle a Laura Jif nen chun chu ei pa kanin mu chuan avoi khat mu na ka ngai na song taka ni ngal maya keima achang hian eng chanchin ngei be se ka hre chia lawa model ho te chanchin chu voi sang tam takilo chwa to a chanchin bua chwa nge in tiam pho chuan thil tam tak ka shilang che ka ti a ka thei to pin kalo tu mang ti pa in a record na tur tep chu atinung ngala no pangte ka ni la ya sermin tan sak chanchin ka shilta a ka chanchin alai holvel ka soilai chuan a chapta a akhai engti zange ni ta ka ti a arab thak ka tilutuk anten nombok chutyang thil chu tunlai khovela atakin an la tiang ti reng ka ngai to phak lo atia ani reng asin chulai tak chu ani khothlang mi te hi chuan in shevelawa chutyang thu chu in chanchin buro puile lar meichia ten an chhar thina hian chhuatlak ni ini sha em ka thei to pin kalo tu mangti ka tiama che ma se thu top nei tu chu kapu te an ni a ati a atu ka chuan ka thil ti tak te chu keima ngei point makka in ti a ka chanchin rilbert thlengin mi zong zong in an sheto don si a ka chan nai tak te point no pan la ya ka chunga thil thleng chu an la shelawa Somalia rampil ril taka seilan ka ni awangin chutyang chu ka soi ngai lo
tuna ero ka shat ngai lo mi sang tam tak ne na ka in puang chu ani tamai si a topa ero chuan ni mai te se a chula ni le za omna chu hlo mai la ka ti ta ni thomno kan phel ang mai hian ka za omna chu ka hlip ta chuti rualin Somalia mi ten min ngai dan tur chu kala hel kam viau thowa anni chuan pi le pu te acha kan nam chin dan chu engta soisil ngam ngei ni min ti don hian ka sha ngun taka ka ngai twa nuwa sertan ka ni dan soi chwa chu chuna chan pahnia omin ka sha pakhat na chuan nasa taka kanun min ti buai tu ania wangin shisel na konga har sana tam tak min thlen ba ka nu panun man nom na ka shave don tamya lawani fam kim lo piang swal ni in ka in sha ti danglam thai engma om to lo ti sha na chuan min ti beidong em china ni dana ka mu khan ka mangaya mi pat me cha na han man ve po ka cha ka tuna te hian nuami ti em min ti ta ula ka chana chu nang ni ti ang chuan ti ve lo ti ani anga ma se dana hi ka manga ema wangin ti sa taka in lai china thuk nei hi nom ka ti mai ani engwanga sermin tan sak nge ni yang ti hi ka ngai to fau china a chan chatak ngai to chuak thiam ni la chuan a pom te po anom deuh nge yanga ma se chutiang engmak ngai to chuak lo a chan chatak engma ngai to chuak lo wa ka ngai to na sat paule ka thin rim na samaya ka thuruk hi ka utok tur won ve ringot maya khoya emuta soi chwa ka mamu ani chung ko mo mal tak nu le pa le u naw te tel lowa ka oma wangin thuruk le lungai na te han soi pui tur ka nei ngai lowa atwar tu ti chong kam phe hi chu pui tu nei lo mel hlia wang hian ka ho zwala ma se gypsy nui min han khoi chum zet kha chuan chu kanina dik tak chu ani si tuna ero chuan puitling kalo ni ve to atwar tu kani ngot to lo thil ti thei kani to zok Mary Claire ka ti tak ang khan atwar tu dik tak pakhat ta ne na changa minan lo shat ka du kan jama mei chia te la chu an ngoi chap mai si kalo sha dana chuan mi in ka chan chin ril ber thleng an shat nuwa chuan kholai min mu po in min en dan dang de hu tura ka nga ya ma se poi ka ti chuang lo a chan chu hetiang thil soi chhuak ka du na chan pahni na po hetiang thil hi vo in thlengin ti ching an la om ti sha tir hi ani keima tan chawati po ka nilowa ser tan lam bak mek khovela me chino pangte tan ani zok zabi mai ni lo sang bi po ni lo noi tel te me o hi chu tiang chuan an oma an thi pui mek ani katan chuan atlai to an ti cha to chu siam that le the ni to lo ma se tu te emu chu kala chan chuak theima na ka chan chin me che ser tan lung chha thlak ti alo chwa chuan miril ro khoi hle mai laura chuan thil ro pui takati Mary Claire te ang ta na chu tiang chan chin chwa chu huai sen ngai takani mei chia te dik na hum hal pol le an thu chwa lo dong song fu zwa te ne na chang chuan le kha thona lo lu rui ruya laura ang bo khan a char tu tam tak chu aber khai tak zetani le kha thon pakhata chuan waris diary chanchini zia kha kalo char zo che khati em a in soi sakna le ti mel himna mei cheno pangten an twar ti ka shat khan ka thlarau thlengin kana vek hetiang thil rap thlak vo in thlenga ti du an la om hi oi harsa ka ti hial hetiang thil rap thlak vo in thlenga ti du an la om hi oi harsa ka ti hial hetiang an ti awanga mei cha tin an dam chunga an twar na hi arap thlak ani nam ti dana ni emo ni lo emo hetianga mei cha te chunga ti hi khovel puma ti to pangai ani mi pa pakhat thi aza mo hle sakila chui ve ila ti chuan mei cha te chunga an thil ti hi a top mayang top chin po om lova na deuh mai nei reng bula tunge om reng peyang he chan chin hian min vel na sale tuka engtianga thove thei tur nge ti zot pa in ka hanza ka ni keima min ron thon pakhat chuan chan chin lung cha thlak tak tak hi an soi tam to an la soi zel bokin ka ring ma se waris annam pumin an fa te chunga hetang em an te du hi chu soi tur om to po in ka ring lo kalau chiarin ka chapna sa min khoi hle ani thil ti danglam turin engi motal ti ka du mi pakhat hian engchen nge ka ti theidon ero ka shelo min sha thiam tu te ne na changa le kha thon chwa min ti jang hwaya a soi sel zong chu pahni cha ka donga chu Somalia rama changin ani chuta chang chuan ka theina hmuna pianga sikula te wantlang pun khom na ate khoi hmuna po ka soi chhun zom ta zel ani thil mak deuh mai lo thlenga om boka
makeup artist pakhat chu Europe changin New York a local dona thlona chuan ka chanchin ziana Mary Claire chu a hmu a an thlo chung chuan ama rai tu hnena hei hi charo ti in a pe a rai tu chu Barbara Walters alo ni khera Barbara chuan a nuamin shile danin aril ru atimang angna sal tuka chiar po a chiar zo hlei theilowa chuta chang chuan he thil hi ma chhon wat chulin a shata a ka chanchin be chan chuan film toy deuh 2020 TV program pakhat a chhuat turin meche sertan hi enge ni mi in an sha theinan siama rotta a Ethel Brass Wayne Chap chuan a headline journey ti in hmunam tak tak a di chuak china Barbara in biang na min nei puilai te chuan cha chia mai ka du a rak vek hian ka in sha mani chanchin ril ber thlenga mi te chhar tur han in phorta kha chuan a chhar tu te nena kanin kar chu hladwai hian ka sha a 2020 ta na kathla an han la ka kanun chung ril khoya ma kala soi ngai lo ka soi lai te chuan nai taka ka mel om dan chu anron la ti ka sha a min chan dara min ka par vek ni berin ka sha kumsang khan zakwa som kwa pasari ni puilai khan a healing journey chu anti chuak ta a chumi nu rei lo te ya ka agency te kha min ron bia a United Nations in an biak thumin ron shila UN Swan 2020 kha an lo mu ve a min biak an du alo ni a thil hi mak tak takin alo thlenga United Nations Population Fund Swan meche sertan ti top tura an beina a zom ve turin min soma World Health Organization ne na thok hovin thil tam tak chin chia fel an lo nei to a chu chuan har sat na po a pholang chianga chu tiang an lo zir chan to na an han mu chuan he har sat na hi keima chau kan lo ti a chiang le zwala meche sertan ti emo ani na dik tak zo ka chuan meche ser hle sak ti emo chu Africa khomwal ram sang sang som ni le parat la ya an ching hle lo ni a UN in an chu dan chuan meche no pangle nu makta duai za som thum chuangin an ti to a kumtin meche no pang makta duai ni a yatlem lovin an maba ka chu ni tin sangruk chuanga ni an te dan la chu man lai an ti dan ang reng kha ala ni a na chok na an mangai lo man rwa le murem cha na pyang mangin an laptop maya mulme na blade te chemte sakor bak che dar thalang them lungsham mun chen khata phei chuan an ha in kumina hian no pang makta duai ni chuangin kalau pal tlang to ang kha an ma chhon ve don ani tia ka swang to chang hian ka thin lung hi ake chen chuti rwal chuan hetiang an chun zom zel chuan meche thin rim keima ang hi asyam zelanga nung tol le to ngai lo tur chu ti in ka ngai to chen dik tak chuan meichhia an hle sakte hi tlem lam ain punlam apan zoka Africa mi tam tak Europe lama emo America lama emo pemte hian an thil chin chu anron kenglu ta chu wangin state tam tak chuan FGM hi ti phallawani ti in danan siam to a Africa rama chuan poisa an tho khoma serhle saktu tur America rama changte in an kaulu china ti chuan chum khata mi tam tak a hle sakta china ni chu arem chang lawani po in chung ko tam tak chuan an mani rem chan angin an lo ti thowa New York khopuya po hian chenom khovengin no pangcherian sha thailo nan te bring de winan zai tira pa berin chemte in afanu ser chu a hle saktop mai china ni United Nations in Special Ambassador ni turin min som na chu lom takin kapoma Dr. Nafis Sadiq UN Population Fund na Executive Director te ne na tho ho na chu katan choi moina ro puitlinga ani hi FGM dozong outwak masakha ni a kumsa kha zakwa som kwa paliya International Conference Cairo wa nei chum khan alo soi to ane kumsang le chuang ze chu Africa namdan hian meicha te alo ti mel hem to a he thil hi Muslim rama chindan tlang lon an lo nei to awangin tam tak chuan Quran in ti tura aphut wanga an nga ya ma se chu tiang ani lo Quran a emo Bible a emo chu tiang soina omlo mi paten an phut wang le an soilar wang chau zo ka ni an nu puite chu sertan turin an phuta nu in afanu ten pasalan mula hlauna awangin sertan chu an rem ti pui zela sertan lo meicha chu bollo le nei tlak lova an nga ya kan lo seilen nam zinga phei chuan meiche pasal nei lo tan mun omlo chu wangin nu chuan
afanuten pasalan mu theina tur chu ati tur poimo ani mai khothlang hovin anfa te school kalan ngai poimo ang hi ani shiat lo na awang le pui thuna thila wang chau lo chuan kumtina me chino pangtam tak ser tan na chan tur hi om lo na an tur na zong zong te tam takin an thi pha to te hi ti top chan tlak ani ka chan tam tak te chuan Africa rama ka ho huna kanuna atana a lo om an lo thon thu min shila kana tho hi a lo omang ti chu ka sha tuna phei chuan fa en kol tur ka nei to le ngala ma se karin na chuan chak tak om turin min shila pathianin hemi ko nga hian tum nein min shwai ani ka tho tur na tam tak aneya hei hi ka dam chana ni karin dan chuan ka pian ma dei khan ka thi ni tur po pathian chuan ara diam to a chu ka ti danglam the ni lo chu ti chung chuan ka hun nei hi thatta ka man ka du a chu dam chunga ka ti thei om chuna ni don si a desert flower bung som pariat na me che certain ka soi sela wang hian mi chen kha chuan kan nam ngai sang lawa min nga ya anti diklo chiang Africa rama pyang ka ni awang hian ni tin pathian hne na lom thu ka soi zo ka ni ni tinin Somalia mi ka ni hi ka in chuang hle zo ka ni chuan tur om mang si lawa in chuang mi mola African mi te hi nam dang chwa min nga in ka ring hial chien certain chungchang ti lawa chuan kanun dan phunga hian mi dang ona reng ka nei bik law New York ka po kalo cheng ve to a mi tam takin chung ko hlut na an soi fo china an soi yang tak chu ka mu ve tlem khop mai keini anga chung ko in ti khom cha kut benga zai ho chen nui ho thei ka mulo henglai mi te chu anin zom na achalawa wantlang nun hi an ta nei lo Africa rama seilan ni hlok na pakhat le chu thil siam te nen kanin lai chin na nun tak tak kha ani nun omza hi ka she to a nun tak tak chu nun phwa chop television a te kan mu chin anga ni lo atir te changin nun kho chwa hi katum ve tla china chuti rwal chuan limna le torna omzia po ka zir ngal bok limna hi kan thil ne ya ain ngat lo ti ka sha a ke chuan engma nei ka nei ngai lo ma se ka lim em si ka hun ngai hlut ber te chu kan chung kwa kanom khom lai kha ani tlai lama zan je khama meilum bula kan chut khom lai ti kha ka ngai to fo china thil ho te te ya po kan nui ho theya ro lo su ringot te kha kan lom em china ni Somalia ka om lai chuan thil mol te te po kan ngai sang thiama ro asur chuan tui kan nei ta ti sha in alom na kan siama New York ka hian tui nge tui ngai to te chiam ngai thil dang ti san dei chungin tui te chu an her lia mai maya anma mo phot chuan man tur om reng mai ni thil reng hi kan nei lo ve le hian a lu a ta chuan ngai sana chang kan she chen ni tin ei kho boy pui hi kan chung kwa chuan kan tin to ka ni a bu fai be khat nei te chu kan tan thil ro pui tlinga helaya ero chuan bu fai chi sang tam zia hi ram re thei zo ka changa local tan chuan makti thama tlinga chuti lain American tam tak hian an le ei du lo le nga la khove le lama chuan ei tur ngai to in kan buaya le lama thung chuan in ti chernan sum tam tak an lo seng ve le a in ti cherna TV ya fakna ka mu chang te hian in ti cherin du chuan Africa kal ro u kalo ti chin tuna chuan thil ho te hlut sia hi ka she thiam to ni tin hian in ro pui tak nei te ka mu china pindan tam tak nei te motor nal tak le long leng te rang ka chak le thil dang tam takan nei ngei maya an ngai to ber chu nei bel zel ani ringot an nei bel chuan hlimna le lung oina petura an ngai ni ngei tur ani ke ro chuan hlimna turin rang ka chak zung bun kamamo ve lo I du zonga piang I lei thei fangin chuti chuan I ti mai ni min ti mai theya engma hi kamamo lo tak zeta ni nunna ba ka thil poimo ber chu sel na ani a ma se mi te hian chu lo pui lung khama wangin an sel na an ti chazok chin ani a hei bil lo thleng le ta hei po bil pek ngai awan han tam takem engtin nge mo kan pek zo se nang o an ti ya America hi khowelaram ho saber ani a ma se ri thei hle in anin sha si poisa an tlak cham mai ba ka hun hi an ta chambok mitin mai hian hun ka nei lawan ti veka kha lawm son te ka man mu anya an ti ya ko thler tin mai hi man mo hlerin an khata engber nge pha kan tum chu pathian chawin a sha ang nundan phung mol tak le man mo takanun hi kalotem ve to a Africa Australia ne talawila tun anga om hi ka thiamangem ka shebik law
Somalia ramano panlai hun kalau man to khan kanun pumpu hi akai shwaya thil te reuh te alom dan le ming thana din mun om dan hi ka thiam pha ani mi te chuan milar ni chu enge an ti in min zot fo china ke chu kanui mai chen milar ti chu enge omzia ka she thiam lo ka shat ve chun chu African ril ru kala pu renga ka thlak danglam heklawang khothlanga omnom na ber chu muan na ani a hlu zia hi mi engza takin she thiamang mo dan bo chena te chu om nge yalom ma se in do na hmuna omnen chuan a in anglo helai hmuna thamwang taka ka fapa enkol na hun ka nei thei hi kalom em a Somalia a chuan helna awangin boina om ringa namle nam in do na kara chungnung zok ni in chu in mi engzat nge thi to soi thei po ani lawa Italian hovin in moi tak takan sakna Mogadishu po ti chiata ni a in tin maya hian in do na nu ma mu tura oma silai ka na le bomper na awanga ko hiaw hau te chu dan le thu pekin omzia anei theilo heng in be na kara hian ka chung te po an him chuang lova kapute a ulde pa fiam thu thiam le kanuang em mai chu Mogadishu wa thi a atuk verbula a omlai takina in chu silai nan ron clear chiam maya abang te chu an kap chik shupa silai mu chuan a deng fu a thi phata ni mun nget nei velo te poin an twar thawa Ethiopia rama ka unau pa alianen kanin mu chumpo khan silaya ka alo ni to a tlema alo thilo chawani a kamel te a khallain sapel ruchin te nan lo kap thuta aban an ka fu a ali chu atlu a athider ta ringot maya sapel rutu te chuan a kamel zong an lak saka an kalbauta ni Ethiopia rama kanune na kanin mu chumpo khan silai mu oma ala pai reng thumin shila kalai zon in Saudi damdo ina ashwaya ma se zaitur chuan upalituk to an lauti a ma se kanu kha ani miawwa atumaru a an ka na te chu fiam thu tho nan taka mangzo ka silai mu chu ala pai rengem ni ti ka zo tum chuan nia ala om reng ka ngai sak vak lo tuna chuan atuiral to po ni mai thei ti in min chang nge ni ka tumber chu African meichia te chan puya ni chaklo tel ni lovin an lo chak deuh hi ka mu du chu ani FGM an ti hian taksa le rilru ati chaklo em a Africa rama chuan meichia te hi anin nga na an ni miaw wangin natin reng an thoka an no pan lai hian heti taka soi sak hi ni lo se eng ang fakau ngi andam chung hian an ti thayang ti hi ka mu chak chu ani ka chunga an thil ti awang hian thin rim em ma ila kanu le pa chu thiam lo ka chantir hau lova kanu le pa hi ka hmanga yani ka sertan chung changa kanu chuan soi the nei lo meichia ni a thutluk na siam the ni lo achunga an tiang chu ka chunga ati ve ni mai chu anu chunga po api chunga po api pi le chunga po ti alo ni to a kapa ina shat ve chun chu Somalia rama afanu te pasal nei ti ratumani chuan sertan turani ani lo le pasal nei lawani mai kanu le pa te chu kumsang tel te meu an namin an lo chin chan to ti danglam si lo dan chuan aphar bet tlata tuna ero chuan shedan na in chiu hian natna le thi na thlengin kan pumpel thei ti ka she to a meichia te meng thatna tur chu thil chin hlui ni lovin rinom na le takna hlo chhuat turani ti ka she to boka she omin tor tir khat chu a man lai to a kalsna hun to ani kapian hlima chuan ka taksa hi pathianin duom takin asam ni in ka sha a ma se mi paten min roka ka chakna an labawa piang swarin min siam ta ani meichia kani na chu ruk bawani a khang ka taksa peng te kha pathianin a om chul ti ni lo se chuan engwangin nge asiam kherang engtik nia emu chuan heng tor na te hi meichia ten an tor lo hun a om ka be se tlata man lai ala changdon ani he hi shero u meiche sertan hi Somalia rama khap ta ni ti in an la soyang ram danga po chutang zel chuan an tianga khovel pum hi meichia te tan ralmuangin ala omang chu hun chu avan nuam don em chumia tan chuan ka be me ka ni inshallah pathianin remati chuan alo thleng nge yang